Ole Triento, Tibaile Vekule, Voinakan, series from Titurtu, Baki, Son of Ogre. He series he can tak main, a like low hokan low like Ola, a subscribe low kan low subscribe bukang chow. Sinitran na chuan naupang savel hi an lo khoma naupang pakhat baki tim hing pu sei satur hian an lo khom chuan iya an leader tak ron thleng ma an leader ri tu kirizawa ania an leader ron thleng nu a chuan an leader chuan mi za chuang chuting naupang pakhat bei turin enga ta ne mem nge ni yang chu ti ya chu pa chuan naupang pa ngai mei me ni lo kan bei fe chu anga yang chu ti ya police pahi Kito le junior hian an lo enve a chu Kito junior chuan baki chuan a hnei lawang song ho so patlan dar tir vek zo ko ngatia baki chu aron kal da chet cheta fans chu aron zong pela an leader chu aron achunga chun chuangin aron net ngal pop pop maya an leader chu knock out ngala che chuan an leader iot kirizawa po chu at sazuwa chun pet sakin atitu vele ngala Zazingami chumi mi zazingami pakhat chuan kan tamlu tok min hne ngai na omlo chu aron tia baki chuan mi pali hne thei mei turanga ka en chau ni kha a har lo lu tok ti pa chuan an ma ni lampang pan chuan avatlan thei ngala chu chuan a bei chun zom hala a hriat ve ka chu arwali mi pali atambera ama nei thei khan anom don ti chu hriat wang khan a bei ngal pop popa ma se a che that lai taka a zung lai tak chuan Baki chu ke tak chuan chaini na ron foma an pot chun zom hala an soi save dewa ma se baki chu tran ron lathar le in a thauloka atlan chengala atlan bodon kan ti lai tak an ti lai tak chuan fans bula chon wading in position la leya chung horon tlan phei chu isol pui chun zom le ngala ma se baki chu amma chiani wang chon an khoi ve tranta an vot huwa an soi se tranta police pa Kito khan atok tuang ti pa chuan arong kal pheya chu ti chuan hamri chuan hamri vaka chung ho chu an tlan bo mal ta veka vek tur chuan ti ya junior chu ni chu vek don mo chu lo ti ya chu pa chuan engma Kito chuan eng tin ma chang chung lo chuan akal ti ta chung ho chu baki bula chuan avakala baki thoro chu ti chuan baki chuan a mel ma te ho bok kha lania chunga in Kito chu akhik ve popa a junior chuan on duty officer ibaya wangin manini ti chuan baki chu alo hrila baki chuan alo hlau kong ka lawa Kito po chuan then pa ni hi chu tiang tingai lo ti pa chuan lo seivata aha tla chu achak chuak chun zom ngala mun hlavak lawa hian baki nu spy kuru gawa hi alo oma baki chu an turin anu chuan en thaturin alo tira Kito chuan baki safety nan shrim chuan baki chu in lampanga chuan a hruai hoa baki in hi ate thakhop maya anu ho sa hle ma se ama hian in hi nei te hle a chuan baki in lu nu chuan Kito junior chuan kumengsan ni di ka pa ka ama sesle chu avalian ve te chu ti chu lo zo alo hrila Kito chuan kum som panga te mole au pat vak lo kha lo ti ul sam eta makati em a baki chuan mi sa som thum pasari chi mo ka hneya ka pa ti hi chong ka hne lo to pang ti ta chu a lo in shil mol mola ma le ma chu ti chuan zana chuan amuwa atuk zinga chuan anu in gym siam saka chuan akala a trainer chuan ivat lai ve te chu aron a lo ti ya baki chu a workout pa ngai chu ati tir chun zom le ngal chara doctor de chuan a heartbeat te a thil ti zong te chu an lo en chuan he pai no pang pa ngai me chuan ni a blood line a thathe mai te chu ti chuan lo hrila baki chu trainer chuan o thoshi photla ti khan ilak zo adanga kan kal le ngal do nia chu ti ya baki chuan ka pai to lo ka du to a lo ti chuan a trainer chuan engai soyom zia chu lo ti ve le ngala abula doctor te pan hi chu anem thluwa a trainer chu ngonga chona vaman ngala thil ti zong hi kaning to lu tuk atia a trainer chu anem thluwa chu di chuan chu tlai thil vel chu ati chetran ngal bor maya dang tum ve vio ma se an dang zau thlot lawa chu thu chu baki
trainer chuan anung hne na chuan a hrila sin dot le a chuan Kurugawa chuan Kirizawa hne na chuan ipu tangin poisa million khat chu kha le tikhan kan deal chu azawe ti chu alo hrila Kirizawa chuan ateu lo mai million khatlek chu kami ten hliam hnem lutuk million khatlek chu atlem lutuk ti chu alo hrila Kirizawa chuan ngoi mai tur chuan lo hrila wang chuan a thin rim thuta chuti chuan a ngonga chuan a von sakta thuta an waitress pakhat chuan thla tur chuan alo ti chuan thla du bik lawak Kuruzawa chuan Kirizawa Kikora chuan Kofisa chu alo leiluta chumi chu Kirizawa thin tirim hle in a chamte chu ala chuka Kuruzawa chu tin da thar maya Kurugawa chuan zam mi alawin achunga bal sei om chu ala chuak loka akuta chuan a vua a hriam chuan Kirizawa ngonga chuan a tin ta in dot le chuan baki chu parka chuan alo muter tera chumi a mutlai tak chuan parwa de chu an thlok chuak tranta a boxer pakhat chakmel tak mai hi baki ma tang chuan a rongkal tlanga baki chuan a zui chuak ngala ti chuan sin dot le chuan Kurugawa chuan gang member mi than khat te chu alo bemeka baki in sual pui tur a zong chu alo nia baki chuan kha ami zui pa kha khoitlai muni mun pakhata hian a zui chuak ta hlol maya upa chu alem boxing meka baki chu me pakhat hian insual tur locally mini ino pangmele to insual thei pok ring lo chu lo ti baki chong kan sual mai thei ka pei chuan ti da chu alo hrila red corner so ni ti chuan red corner so chu Yuri in bai pui tur mai me kan ko ni so an chak chom poisa tam tak an hlodo na chu mi wang so nia an bai tu Yuri chu ti chom baki chuan blue corner so world champion boxing na so pa so tu man an he thei lawa so mi wang son ama in bai pui tur an tem to ema van kan zong chua chapangaya poisa tam tak pe in ti chu alo hrila chin dot le chong kha geng member le Kurugawa chuan thil chuan lo soidun lai chu kan hule theya haniama chuat thei me ngem ti de chu geng leader chuan alo hrila baki lama chuan sin chuan her le ya Yuri chuan a tumpui pa aparkat apek lai chu a mufu chiang hle ya arong kal lai po chu hriat lo wang chuan makati boka chu mi hnu deuh loka chuan Yuri chuan tumpui pa chu a knock out ngala baki in chu Yuri in sual pui chak lu tok chuan ama punching bag om chu a hnek vak meya Yuri chu in sual pui tur chuan a chawa ti chuan heta hian episode 1 chu a top ta ni all episode 2 content mine khone takin ile like lo ni chen lo like ole ile subscribe lo ni chen lo subscribe ram to ti tu karan khoi le chawni episode 2 na intran tira chuan baki chuan Yuri alo chawla chu kan hu theya Yuri coach chuan nopang homero kumnga liam le se kumsom hi veli ni huna irong kal le donia chuti chuan alo hrila Yuri chu sadau putin tu man khati em khan mila chaw ngai lo ka chung te tang to in min chaw tu reng chu mai chi emo mi pa emo nopang emo tu po ni ro se kani sul pui nge je so pa so a boxing glove pe ula ring chunga ro lu ti ro alo tia baki chu alom hlea Yuri chu an nek na theina na lewin train na anin boxing ma chuan ma se a coach lo tong hnem do wang chuan a puma tak chuan a nek saka baki le Yuri podin nek tran ta baki chuan world champion kain bai pui don jeni kalom hle mai alo ti vele chuan Yuri chu ron tlan phei thu tin baki a hu ma chuan a maya tak chuan voi khat chu a nek ta midang chuan Yuri top ngal ro athimayang chuan lo tia Yuri chuan tuma lu chu ani lo chuan in chak lo viawang he no pang hian ama lema atlom thu soi ma lo chu kanin sualang chu alo ti vele ngat sia chin chu alo in hera Kurugawa te chu ageng leader mi te hen khan khoitlai monia chon an kala kodam ang deuh tak mai hun pakhat lian deuh mai hian an kala leader mi te zinga mi pakhat khan Kurugawa chu a hruai luta kan boss chu omang lokaro chu atia an valu chuan mi pakhat hian boxing ki alo zen na samaya ti chuan geng le lam leader chu alo oma chupa chuan hei ka boxer ani hi
in boss emo tu ko khani in ne photani chuan in du ka peng chau ti chu alo hrila chumi lai tak chuan haniama chu aron lut thuta haniama ne na chuan geng lelam team geng leader chuan kat tel zoila chu alo ti ve a haniama chuan akat lak sak ve ka tum chu hey ka ka ta ni kha ron la le ngal vek ro chu ti a haniama chuan a hmaya tak chuan a tloa chumi ami te hau thimrim lo tuk chuan an va bai ngala lelam team pa boxer chuan haniama hmaya chuan a hek ngal char chara niama chuan nek po tum chong lo chuan poison hi alo la a arem vele chuan a hmaya chuan a nek ngal popa ti chuan a kut chu von sakin ati tlia saka a aparkat ta a chu pa thlo chhouna lama chuan tui phu chuana hi ati chhia tui chu aranin phu chuak ta vak maya haniama chuan chu pa chu apan hnaya pan hnai lai tak chuan sin chu in thlak le ta a baki le yuri lama chuan sin chu kal le ta a baki chu yuri chuan alo nek char chara baki chuan che na huna nei ve lo hrum hrima baki chuan a che dan chu hrathiamin alo bum zawa midang chuan makan ti em a chu chuan atlan kol ta char chara a zuang le zawa a bai le zau thina ma se yuri chuan nu na thil thleng to chu angai to chuk thuta a u nau nu nge a biel nu chu hei chu ka chiang lawa mi lo hrathiam le si halin an bai lai hi a hra chuaka tung hau chu si hal hau chu akut nge in a that deuh veka mi ang tak chuan baki chu ena maya chiang em mai chuan a nek ta a chuan baki chu thau tu rom to lawa in thla ka baki nu nge na chuan kuru gawa chuan ain sual pui tur haniama chu alo hrila kuru gawa chuan haniama chu alo bemeka no pangkum som panga mi ni ti a hriat thiat chuan thin chu rim ta a haniama mi pakhat chuan chemte chuan atina chu tiang thu hau mai soi to lo tur chuan an hrila no pangkum som panga mi dang ang mai ni lo a chak bik lu tuk ti te po chu hril chuan haniama chu thauloka akal ta dei meya ma se kuru gawa chuan kan khuwa fighter chakber fa pa ani ti ash ishalo mi te chu tia yujiro tha achunga chuan omreng ti chu ashrila mingpa ngai me chu inverse cheng hlom ve ti pa chuan a kor chu a siam tha aniama mi pakhat chuan mi chakber ania ama to phin ram ang me ni engte kan hriat lo theng ti chu lo hrila baki chu lo hat chuka yuri khan thil ti tur danga nei wangin ompui du viau chema se akal langaya iti thle mei ti chu hrila piani beya idam chuk thei chu amak hle mei ti chu an lo hrila ase baki chuan thimrim tak chuan pakhat chu aneka ka chak lo ngai lo asin ti pa chuan atlan chuak ta deya zana chuan police pa asin ti lama kan hu to pa ki to khan alo nga ka lo beve view ma se baki chuan a bethadu vak la motor pakhathi eron thlenga akinu chu aron chuaka ki to chuan makati me ma so inu mo ti ta chu alo zo deuh chema baki chuan anu hne na chuan in sual zir ka pai to lo ti chu alo hrin leya kana chuan baki chuan ei tur chu asiam mola ki to chu ahnunga chuan alo tong ve zuwa thil in pa chuan baki chuan eng moni hi apek khoma ki to chu alo mu hin to a jingka lampanga chuan baki chu abek chu akin a chuak ta deya ona chong kai naknem lu tukem o ke naknem lu tuk chuan da thel le mai do mun le ti te chu ein zot le a ki to tan khan thil po chu alo hnu chia sin dot le chuan yuri le a coach chuan new world champion aum to ti chu an lo hmuwa ki to yuri chu alo challenge sa aniama le ami ta chuan kirigawa chu kirizawa chu an lo changa baki chungchang thil zo du che kan neya ti chu an lo bila baki chu tlang lampanga chuan akala ti chuan heta hian episode 2 po chu to pa koi tain lo login lo subscribe do nia bye bye